video te bula tanga top keng mi lo khir sak le don ya khongai taka mi lo subscribe sak zel tu le mi lo share sak zel tu rin in khongai na karon di le N.Hlimen.leh Saipum inkar kawng chhelai hi tura hian PCC flooring in siaman tuma helai phei hi ania hei ba rora le balu in chhawp tawh helai phei hi chhathei em mai kha nia hei tura hian an pha dona ka hriat sual lo chuan November ni som ti pasari atanga December ni som pakua khleng hi helai Saipum le N.Hlimen.leh Saipum inkar kawng hi an dok don ani englir thei chima kaltlang an phal don lawa achan chu kawng hi a klo zawk nan tin lir thei kan hi an phal lo ani hei tuna hian an in chhawp tawh hemi Saipum N.Hlimen.leh Saipum inkar hi PCC flooring in an pha chuak vek don lova a chhelai a chezual lai hi an pha don ani mo tuna hian hei balu te rora te ein chhawp tawh hi a che em mai ania helai Christmas ma hian an helai te hi an pha phei dona tuna po hian ula hei adiak em mai ani hei hian ngak ro deuh hlekanga November ni som ni pasari le December ni som pakua kha helai kawng serkhantu bagar road kan ti N.Hlimen.leh Saipum inkar kawng hi khari ani don ani ti lai kha kan soi du ni khilama po kan block chho zelanga tura hian a chel zual lai hi an pha don ani an thok don ani contract tu ten ti lai kha kan soi ni sela kan kal zelang helai po hi N.Hlimen kuari kan ti kha ania hemi kuari zora po yan PCC flooring hi siam tum ania he tuna hian balu an da na tur te ni ang chu te hen per antara balu trip khat tin antara sola te pon trip khat trip ni trip thum tin an tar pheizel karinga sola te poson in ziakin an da a in mu thei karinga so kong chaklam panga son in tar so chu an hmanrua chhawp dan tur an duan lok ania helai phei po hi chathei khop maya PCC flooring ani huna chuan nuam takin a tlan thei tawng ti kha a rin the ni kal zel phodang helai phei po hi azal that to khop mai helai po hi PCC flooring tur ania N.Hlimen kuari chaklok hi ania hei tuna heta po hian hei an hmanrua chhawp dan tur an tar le tho ani balu ta hian trip thum solai son trip ni tina in tar boka na sameng khenga khuar kha etuna zon hei azal tha to in anuam to khop mai an kal phei zelanga kan en chin zelange ka hriat sual lo chuan PCC flooring tur hian he N.Hlimen.leh Saipum inkar kawng a hian KM ni ti khania ka hre sual mai thei thil han soi ris vak te kha a thalawa chu wang chuan hriat thui lo chuan ngoi mai kha a tha chu wang chuan se deuh re ruak ang chi a chu soi chuak pop loila tuna po hian hei kan vlog zuai mai ni hei roller kong ti ma mi nu kan ti ang chi kha hemi hian an chil muk le
hei hian aizol zin don ta ila kar khat ver chu ngai mai the ni kan thleng har ngodang a ke te hi hol thep ve thei lo wa tiang hi thakop mai thataka ni ke thep om thei lo wa thataka ni hei hian an chil mam le a hemi an chil mam to chuan PCC flooring kha a pha thei to ni ti kha a chiang sa reng mai a chu kan soi du lok ani heti ang lir thei hi sport bike han ti doni chi a silawa off road bike han ti doni chi a silawa bike lak lo nia han lir thei nei ve chuna nia ma se off road le off road lo apo a tlan kop thea a khal tu kan huai hi chuan a khoya po hian a kal thei vek off road a po kan mailing road a te po kal zel phadang khoilai chen nge an ti to en phei zelila a change mi zo tur tu ma om lova a chu wang chuan hian an block ve ani